mong li huai ziak tu jeri muan te a durtlang hospital ka om lai hian ka khumbul chia hian ka mingpui lal thamona hi om ve a patong tam lo tak ni ma se thakhat don lai han in then om ta ka chuan kan in nel hle maya tun ma a athil lo ton to a soi chua du zen lo chu ti hian min thril ta ani kan khuwa tanga hlavak lova hian lui pakhatali mongli chu sanga an tam hle maya ma se sanga man tuma kuthlak tu te reng hliam pui tuar lovin an hongai lovani an sanga bom tumna lama che swal palin a then chuan nu na hial te po an chan thin ti chu akha tokin soitur om le zau thina ma se hetiang huai ti le thrang lampang hi ka beng khon lo lam takani awangin an soi chang te po hian ka uk sak vak ngai lem lo voi khat chu paite pani sanga man tumin an lo bom pala a bom tu chu che swalin a bom kenina bana thlo pal hlau maya tin a thian pa jok po chu in an thlen nu in an na po hriat lowin an vak maya mole mal po nei lowin a rak vak vaka en kol mai ngai na an hriat lo wangin atuk thumna barmalama an thon chhole taringot mai ni he thu ka hriat rual hian hetia he huain ama be tum tu te maksak tak maya adiriam dan ka hriat chuan ka ngenga chhun tatlat maya helian soive zia hian huai ane tak pokarin che lo wangin fia ve hrim chana thinlung chu kaputa tlat maya ti chuan ka thian pani te somin gelatin le silai nen kan thian pa jip chi tong lam chuan mongli mitenan rap le tri em lampan chuan kanin khal chuak ve ta a soma herzet kan tlan nu chuan tluang takin lui omna bul khuwa chu kan thleng ta a atlai hret to awangin khuwa chuan ri a atuk lama thathara be chu kan rotani kan thlen na in nei tu nu upato lam hne na chuan mongli chanchin chu kan zot na satamaya asoi thadu vak lova ma se ka zo zel awang chuan ti hian min chang ta ani helia hian tun ma tang to khan mitam takin sanga man tumin an lo be to thina ma se tu ma an la hlotling ngai lo hlotlin su soilo hliam pui tuar ten an ron honga nun na hial te po chanan om nual to ani a he chiang phei chuna bul naya po lo an nei du hleinem tin man deuh mai khan tlangwa zurui pakhatin wan na na lo manga mongli chu ke hian ka hlau hleinem a huai chopin kan the kanga nge ati tharok mai ni ome a soi zan la chuan khum betin ana ngal chara kar thum lai na nuwa athiringot mai ni chu wangin nangni po thil thalo jok te athlen lo nan in kaltum hi thule mai ulakawati e minti a dap chuata chuan puan kop ka pha a thuthleng niam khamin kamuzala ka kuwa pai chu siam mol pa in ka zo zial tuimi chu kan tran khuluya chuta kan thlen in nu hne na chuan lotling kher lo ma ila mi te hian an soi du ema han mu ve reng ka cha ka lo mole kan tili a kan thlen in nu chuan kal chu kan tum ru hle ani ti hriani om tak hian entika nge in lo le ang in lo le ani point ke ni zong kan pa che em maya chome trapo kan lui thelo cheu hi mo alati tak deuh dewa karil ru te chuan ole po ni ela he huwa hi an ina kan hruailu tang ti a hlawanga moi nai takin min narani don hi katiril ru taringot maya ti chuan meite chu atimit sata kan mu hil zui ta ani hemizan hian mu mang mak tak mai kaneya kanu pui fanau te hian ral khata tangin min lo thira min lo bai thliar hloma chuta kan hnung lama chuan tu te nge ti poka hriat ngai lo mi hian min lo ngak thuap maya akha tokin min lo ko sek bok kanu pui fanau te chu moi ka ti em maya ka thlir renga kana tur lambik po helo chuan ka ding ta char ringot mai ni atu khuwa lo war chuan ka ngai thalo leka ma se patlingin kan tum to chu mumang mai ti in kain te pau khaului tlata luilam pan chuan kan thok chuak ta ani chanu her zet kan kalta ngat nu chuan lui omna chu kan juk thleng thlata a lui dung zo thla in kan han chuk le ngata chuta mi ten an soi an tri em mongli chu kan han thleng thlata a ko tlang atang chuan kan han thlira sanga chu du thu samin an tamani ngun tang le ban chen hi anin le thel suaw mai
kan thian pa phulu tuk chuan bom ngal mayan tuma ke chuan tura zong ni love buk te po kan sual phot turani kan ti a dik tak chuan atlai chiat ma a bom vat vata khothim ma a sangathi te po char zung chu thil tha tak jok po ani ma se he dil hian huai nen ti awang khan ka fim khur hle ani ria bu kan sual zo nu chuan sanga bom tur chuan chet kan la tan ta a kan bom ken chuan tlon khat poina bom ne hle tura kan ngai ma se a ne thei ang bera bom kan du awangin tlon ni kan tron kopa a fuse po ani tur ang ai sen kan fita chuan mongli chu bom tur chuan kan in peita ali tui chu a fim hle a ma se a thuk em awangin among lam chu alang dum khui mai ke chuan ka thian pa hne na chuan bom ro le ti pa in fim khur thu la abula chuan kalo ding verana amazia chu han fop wanga chuta le a han dep zit ta phar mai kan thian pa pakhat po chuan kan hlo tling do ne alo ti ve boka chuta a bom de kai to chu a pai mai do ne mokati lai chuan a keng tareng mai pai ro pai ta che kati tuara a keng puak tak nyal do na ka hriat awang chuan a bom ken lai chu ka va pen thlak sak taringot mai ni atla chia chu tuya chuan a puak dura a ring ngei mai kan tlu duala tui per chuan min ron khu ngal hluk bok kan an thole sanga và nei siamin kan in hliam lo hlau ka thina rim ngei mai tingai pai mai lo tin ka hau chara min chan chu soilo ram noi kanom chung zongena tong du mi lova zun ram thiar tur tak nyal poina kal rangam heklo ti chona tu ka kan ho ngal nala in kan thlen nu chuan ti hian ka zona chuwa chang ta chawani khatia bom tuma katin lai takhan lui na lama tang khan note war pi phi aron lang thatalap lap maya ka bom ken lai po kha ka he chang to lovani ati hetiang hian sanghaman tum dang te po alo diriam let ve thina ni arin om accident dang te khan mu an nei ve em ti hi tun thlenga ka hriat chak alani fan thung